Awle. Mabiak a thawnthu dah khawm channel lo ngaithla a, min lo ngaihhlut sak thin tute. In zavaiin chibai leh vek ule. Paneilo Lianbiki fapa Bung 308 na ziaktu Sangtea Renthlei. Hrangvunga te ho ram chhuak chu Val upa Lairum a sawi ang a, a tuk zing Vartian a chhuak mai thei tura inbuatsaih lawk sa diamin an bawm rang te pawh chu an phuar fel diam a. Chutiang chuan chumi ni chu hmang liamin zan lamah pawh Val upa sawi angin a tuk zinga an chaw ei tur te chhum lawk sa diamin an mu zui ta a. Val upa Lairum a sawi ang chuan a tuk zing Vartianah thovin tukthuan hma veng vawnga an ei fel diam hnuah leilung a lang chiang ta maw tihah chuan khaw lam panin an chhuak zui ta vang vang a. Hetianga Hrangkawn val ten an khaw lam an pan mek lai hian Ralvut khaw lam atang pawhin Hrangkawn khaw lam rawn pan leh Zalawn khaw lam pana chhuak te chu inthen ve phawkin Hrangkawn khaw lam pana rawn chhuak te hi Hrangkawn khua palai anga rawn chuang kai tur te an ni a. Zalawn khaw lama kal te thung erawh chu an khaw chunga thil thleng mek chungchanga Zalawn khaw pun tura thawk chhuak te an ni thung. Thil awm dan han thlir vang vangin Ralvut khua te hian Hrangkawn khaw lakah tlawmpa ek thai mai mai tura Hrangkawn khaw lama palai rawn intir an ni hauh lo tih a chiang reng mai a. Heng palai te an rawn thawh chhuah ve ngat chhan pawh eng dang vang a ni lo. Hrangkawn khua aia hniam zawka an inngaih loh vang a ni ber zawk e. Val upa Lairum a hova Hrangkawn khaw lam pan mek te pawhin an khua chu rawn hnaih ve zelin Hrangkawn khaw dai lungdawh an rawn chuan kai meuh chuan ni pawhin khawtlang lam kawl kil a hnaih thla ruak tawh mai. Thuangpui ngaw hi zawng a hla vang vang em mai a, Hrangkawn tlangval ngal chak rual te tan pawh pan vang vang tham a ni ve reng a ni. Hrangkawn khawdai lungdawh an chuan kai hnu chuan han chawl hahdam zui vang vangin Val upa Lairuma chuan, Khaile Chiava, nang a hmuipui pu bera tlang han thawm rawh khai, a han ti a. Chiava pawh chu phur zetin a rawn ding chhuak ve nghal thuai mai bawk a. Zuk chal kaptu ber kha a ni miau mai a, hla do han cham vel pawh chu a phur sur sur khawp mai. A silai chu han lek chhuak vahin Val upa Lairuma lam chu a han hawi a. Chutah, Engtin nge zuk chal hla do chu ka cham dawn a? tih a han zawt he hawiin Val upa Lairuma chuan, Aw, i duh dan ang thlapin i cham mai a niang chu, a lo ti awlsam et mai si a. Chiava chuan kawtchhuah lungdawh sang lai chu a han rap ang veng vawng a. Chutah le, Sazuke a han ti ta vang vang mai a. Chu veleh Val upa Lairuma chuan, E khaih khaih, khati zawngin Sazuk hla dawvah i chhuah dawn lo tawp mai. Khawnge, keiman kan cham ang a, i silai i lo hmet puak dawn nia, a han tih chuan Lianlura leh Hrangvunga chu an lo nui then tha mai a. Val upa Lairuma chuan Sazo hla. Val upa Lairuma chuan sazuk hla do dik tak chu han cham vang vangin chumi hnu chuan Chiava chuan silai chu a han kap puak zui dur a. Ramchhuak hlawhtling takin an rawn haw a ni tih hriat taka kawtchhuah lama hla do cham thawm leh silai puak dur thawm an han hriat takah chuan mipa naupang rual te chu kawtchhuah lam panin an rawn tlankhawm nghal sang sang a. Kawtchhuah an rawn thlen hnu chuan Salu an hmuh ang ang chu Val upa Lairuma te ho phur atang chuan la thlain Hrangkawn khawchhung lamah chuan an zawn lut ta laih laih a. Hlawhtling taka Val upa Lairuma te hovin khawchhung an rawn dai luh mek lai chuan Hrangkawn mipui te chu Luhka zawlah te chuan a rawn ding chhuakin hlawhtlinga rawn haw ram chhuak te chu an lo dawng sawng hlawm a. Chiava pawh a hawi sang vah vah khawp mai. A sa lian ber kaptu a ni bawk a. Chiava te in lamah chuan chuangkai hmasain. Chumi hnu chuan mahni in lam panin an chhuak darh zui ta sang sang a. Mahni sarep phurh haw theuh chu a remchan dan ang angin sa hleh ngaite chu mahni chanpual atang chuan an la hleh ve leh a niang chu. Hrangkawn Val Upa Lairuma ten Hrangkawn khua an chuan kai leh zan chuan Val Upa Lairuma chu Lal inah rawn chuang kaiin Lal ina Val Upa rawn leng lut ta chu thu pawimawh eng emaw tak rawn chuan kaipui a nei ngei a ni tih hrethiamin Lal Dokhuma chuan E, Val Upa Lairuma lah ni reng che chuan le. Lo lut teh khai. Kha, in ram chhuak lah kha. I naute i rawn hlawhtlin pui viau mai a, a lawmawm hle mai, tiin a lo chhawn nghal thuai a. Val Upa Lairuma chuan, E khai, kei a hlawhtlin pui ni lovin, an zarah sarep ka rawn hawn ve thei hram zawk a ni e. Kan naute che zia kan enin, tunah chuan Hrangkawn khua hian pasal tha hmel thar kan hmu ta ang riakah ka ngai nghet hmiah tawh mai, a lo ti ve thung a. Laldokhuma chuan, Eng pawh ni se, han thu ve phawt teh khai. Eng thil nge ni Lal in lama rawn chuan kai tirtute chu ni ta le? Awki dam dapa a han tih leh takah chuan Val upa Lairuma chuan, A, Lalpa, kan ram chhuahna lama thil thleng kha Hrangvunga hian a lo kam thawt tawh hlawm cheu emaw chu le? a han tih chuan Laldokhuma chuan, A, eng eng emaw te chu a han sawi ve bawk a, amaherawh chu chuti tak a bengverh tur thil engmah a sawi phei chu ka hre lo, eng thil nge ni ta le? A han tih chuan Val upa Lairuma chuan, A ni tak maw? Ni e Lalpa, keini kha Thuangpui ngaw lam pana ram chhuak ta kha kan ni a. Amaherawh chu kan rin leh kan beisei hauh loh thilin min nang ching a. Ralvut khaw lam atanga ram chhuakte nen kan intawng fuh nawlh mai a. Kan bu nghak do zinga chunga an lo khawsak dan leh kan sarep zawng zawng nena an lo khawm vek avangin thin a sa zak lo thei lo va. Chem sen lekin kan inhmachhawn zui ta der chu a ni mai a. Anni lam kha mi pathumin nunna an chan a, pahnih erawh chu an khaw lamah kan tir haw ta thung a ni tiin thil thlen dan chu chipchiar deuh zawk chuan a han sawi zung zung a. Val upa Lairuma thusawi an han hre zet chu tar lu tuak var vo tawh leh khawlaia a vei vah dawn pawh a tiang nen lo chuan che chhuak zen zen tawh lo. Upa Zabuk a thin ter tek a chhuak leh ta pek a ni tih hriat zet mai hian a chil a han chhak thawt a. E, chu, Thuangpui ngaw chu, Ralvut ho chuan kan ram a ni e an rawn ti ve khang lang e lo. Saw ngaw saw, vawi tam kan ek tawhna hmun a ni a. Thenkawn tlanga kan khawsak lai phei kha chuan kan chhuah vana hmun ber a ni thin nghe nghe a. A engtitia kan ram rawn ti ve ngawt ngam nge maw an nih zawk chu le? Ralvut khua han nih te reng reng chu khawi atanga sawlai ram hnai a rawn kai ve ngawt nge maw an nih dawn chu le? Thenkawn tlanga kan awm laiin chutiang khaw hming chu a hriat pawh ka hre ngai hleinem. An lalte nen lam Hrangkawn khuaah va kai lut teh u. A lo ti leh pung pung tawh a. A ni thin sabut hi zawng a tawng te hi a sum kar duh der si lo va. Hrangkawn upa te zingah pawh tun thlengin Hrangkawn khaw ti Hrangkawn tu ber a la ni rih zel zawng a ni e. Chutia Zabuka a han ri hlut chu a aw then kawk pahin Hrangdae chuan, Nang lah buan buan thin hi Insum ve ta che. Putar til tial zet tawh si, insumna chang hi hre ve teh. Tawng nghal buan buan thin suh, tiin a rawn khak zui leh fak mai a. Zabuk a thinrim kal tluang laklawh chuan, Hrangdai, a eng a khawlawih lo va, engtik lai mai pawh mi khak tua i han tan ziah mai chu le. Til a tial leh tial lovin kawng ro a su em ni? Lu chhum ban chhum huama kan lo ven him thin kan ram kha. Ral vut hovin kan ta a ni e an rawn ti a nih chu. A eng aiah nge maw ka han thinrim loh lem ang le? A rawn ti zui leh chiah chu. Lal inchhunga mite chu an lo nui zui nghal huk a. Lal putar ni ve ta Dokhara pawh a rawn nui chhuak ve hak tho mai. Chutah Lal Dokhuma chu muang ban char a rawn tawng chhuakin. Umm, kha, ka pa bu ka pawh kha lo insum ve rih deuh sela. Thil awm dan leh thil kalphung te ngunthluk deuh zawk a ngaihtuah tlan a tha awm e, a rawn tih takah chuan Upa Zabuka pawh chu a thu ve leh ta ṭuah ṭuah. Chutah Laldokhuma bawk chuan, Kha, thil awm dan chu kan hria a, Vunga zawngin khatiang lam kha engmah a sawi lang lem lo va. Val upa Lairuman Lal in a rawn chuan kai tho a ring te pawh a ni mahna le. Val upa Lairum a sawi chin kha kan hriat chin chu a ni ve mai tho va. Eng pawh ni sela, tuna thil kalphung leh nihphung kan han ngaihthlak mai atang khan Ralvut khua te hi helai tlang dung a rawn kai thar. Khaw thar rawn din ve tan chauh an nih hmelin ka han hre deuh va. Tin, an pasal tha te chet duh dan leh an thil tih phung atangin kei ka ni inti ve tawk tak chu an ni ngeiin ka ring bawk e. Eng pawh ni se zan in atangin val upa lai ruman ral veng tur tlangval lo ruat phawt mai sela. Chutih rual chuan ral vut ho mizia leh an tawng phung han ngaihthlak khan palai hmel kan hmu mai zawkin ka han ring deuh a. Thil awm dan a zirin ngaihtuahna thar kan la seng leh a niang chu. Keini lam chuan an mi leh sa te pathum kut kan thlak tawh a. Kan pawi sawi zuina an nei a nih lem loh chuan han huat zui viau na chhan tur pawh a awm lem lovin ka hria. An ni lamin eng angin nge chet an rawn thawh a, engtiangin nge chet an rawn lak tih zawk kha kan tan chuan a pawimawh zawk dawnin a lang, a han ti zui char char a. An lal do khum a hi. An upa tam zawk te tan phei chuan an fa naupang lam rual vel lek a la ni mai a. Mahse a thu han vuak thlak dan leh a ngaihtuahna a han sawi chhuah chu upa ho pawh chuan an pawm tlang a ni tih an hawi her atang chuan a chiang reng mai. Laldokhara chuan, Umm, kha, taia sawi kha a dik thlapin ka hria e. Ka sawi fo tawh thin a, mi huang nek zawng emaw, khaw dang tibuai zawnga ke chheh hmasak ngawt emaw te hi a malsawm lo ngai e. Lo ngai chang ila, anni lamin chet an rawn thaw dan a zirin keini pawhin chet kan la ve mai a niang chu. Chutih rual erawh chuan Hrangkawn emaw, Thenkawn khua emaw hian tu lakah mah kan ram hi hniak khat lek pawh kan chan thiang lo tih erawh hretlang ila a tha ang e. A lo ti zui ve leh char char a. Pasal tha Dokhara tia koh a nih thin atanga Lal Dokhara tia koh a nih hnu thleng hian Lal Dokhara hian mi khaw pawi sawi hmasa zawng a chet thawh ngawt emaw, mi huat tur zawng emaw a chet phung leh tawngkam neih hmasak ngawt hi a nei ngai lo. Chutih rual erawh chuan amah ngeiin a sawi angin Tu khaw lakah mah Hrangkawn khua leh Thenkawn tlang an rawn kai hnu pawhin an ram leh an thil neih te chan a duh ngai lo va. Thenkawn leh Hrangkawn khaw laka buaina thlentute lah inchhir lo an awm ngai hek lo. Lalputar Nita Dokharan a fapa thusawi a rawn nem ngheh zui leh takah chuan upa ho pawh chuan an lalpa thu leh hla chu an pawm thu lo sawi zui ve tliar tliarin Laldokhuma chuan, Val upa, kha kan han sawi tak ang khan tlangval ho lo fimkhur deuh ula, mipui nunaute erawh ti thla bar lo thei ang berin khawsak rih a tha ang e, a han ti leh takah chuan Val upa Lairuma pawh chuan, Aw le Lalpa, Eng pawh ni se, Zawlbuk lamah ka zuk chuang kai ve tawh ang e, tiin a tho chhuak zui ta nghal a. Lal in chu chhuahsan zui nghalin Zawlbuk lam chu a pan thla zui ta a ni. Zawlbuk chuang kai hmasa lova Lal in lama a chuan kai hmasak avangin Val upa Lairuman Hrangkawn Zawlbuk a han chuan kai ve meuh chuan Tlangval ho chu nula rim turin an lo chhuak reh duak tawh hlawm a. Rawlthar thenkhat Zawlbuk chuang kai ve tan tir. Nula rim pual a chhuak ve ngam chiah lo. Zawlbuk a lo la cham bang te chu ral veng tur chuan a tir liam zui ta nghal a. Chung rawlthar ho te pawh chuan Zawlbuka mi titi karah leh aia upa zawkte mitmei veng ru reng chunga awm ve reng ai chuan ral veng atan chu an lo hreh lo phian mai hlawm a. Ral veng tur chuan an liam zui ta diak a. A nihna takah chuan Val upa Lairuma pawh hian an lal Dokhuma thusawi kha a rin zawng tak a nih avangin. Chuti maiin ral vut ho chu an rawn chet ngawt a ring chiah bik lo a niang. Rawl thar deuh ral veng tura han intir pawh chu a pawi lem lovin a hria niin a lang. Hrangvunga te thian ho erawh Lianluran len duhna bik a neih ve tak atang khan an leng chhuak ve ta fo mai a. Chumi zan pawh chuan Zawlbuk lamah an hmel hmuh tur a awm lo ve leh tlat tawh a ni. Hrangkawn lal Dokhuma rin lawk ang ngeiin Val upa Lairuma te hovin Hrangkawn khua an rawn chuan kai atanga an i hnihna niin Vanlaizawl a chuang kai tan mek tihah chuan Hrangkawn khuaah mikhual hmel a rawn lang zui ta chiah mai. Hrangkawn khawchhung rawn dai lut mek te chu mi pathum niin a hmasa ber a kal Diarngova a lu tuam bar chu Han en mai pawhin pa upa lam a ni tawh tih hai rual a ni lova. A hnua rawn zuitute erawh tlangval zuan zang tawk lek an la niin a lang thung. Hrangkawn lal in lam pan chuan a rawn chho zar zarin khawlaia naupang lo awm ten an lo en zui vang vang pawh chu engah mah an ngai lem lo hlawm niin a lang. Ngengngala lal in lam chu rawn pan zelin Lal kawt zawl an rawn chuan kai hnu chuan Lal luhka ah rawn chuang kai zuiin a hmasa ber a kal chuan sum hmun atang chuan Hrangkawn Lal in kan rawn chuang kai dawn e, a rem emaw chu le a rawn ti fiah ta lo va. Inchhung lama lo awm mek Lalpa leh upa te chu ngawi zui nghal thapin Lal Dokhuma chuan Lal in a rawn chuan kai diltu aw atang chuan A hriat than rawl a ni hauh lo tih a hrethiam nghal mai a. Chutah, E, rawn lut teh u khai. In rawl atangin Hrangkawn khawmi leh sa zawng in ni hauh lo mai, tih a lo chhawnin Lal inchhungah chuan an rawn lut zui ta nghal a. Lal Dokhum a sawi ang chiahin khua lam sau zawng an ni ngei mai. Lal inchhunga an rawn luh mek lai chuan Lal Dokhuma chuan a mit fiah kek kawk chuan lo thlir vang vangin a lu a han buk nghat danah a beisei ang thil a hmu ni mai hian a hriat a. Chutah, khawi lam chi a liak chu ni cheu chuan mawle, han thu phawt ula, A eng ti tih a, Hrangkawn khaw rawn chuang kai teh hlawl nge in nih te pawh min la hrilh a niang chu mawle, a han tih chuan chung mikhual pathum te zinga a upat hmel ber chuan thut hmun han rem pahin, Ni e, peh hel lovin han sawi tlang ta mai la, keini hi ralvut khaw mi leh sa te kan ni e, a han ti tawi deuh hmak a. Lal inchhunga awm ho upa te chu an inmitmei tawn nghal sap sap mai hlawm a. Lal Dokhuma rin lawk ang chiah thil a thlen tak vang te pawh a ni mahna le. Lal Dokhuma chuan, A ni tak maw? Ralvut khua han tih chuan a hming pawh kan lo la hre ngai mang hleinem maw le. Eng thilin nge maw keini khaw lam lamah te rawn nawr kal ta che u le? a han ti dam leh dap a. Ralvut upa Upa Rothanga chuan, A ni tak maw? Pe hel di de lovin kan sawi tlang lawng lawng mai a ni ang chu. Kan hnung liam ta ni thum ni li velah khan inkhaw mi leh sa te hian kan ram chhung an rawn dai lut a ni awm a. Chutah chuan a chhan leh vang mumal pawh awm hauh lovin kan pasal tha te kut an thlak a, pathum laiin nunna an chan tlat mai a. Chu thil avang chuan kan lal Chawngtluanga'n min rawn tir a ni e, a han ti tlang rawng a. A hmel leh a hawi her atang chuan zam emaw, kimki hmel emaw a pu bik hauh lo. Chu chuan Ralvut khua ten Hrangkawn khaw chunga an rilru put hmang pawh a ti chiang viau awm e. Laldokhuma chuan, Aw, a lo ni tak maw? A nih leh in Lalpa chuan eng thu nge maw a rawn ken tir che u le? Han ti dam leh thluamin a aw leh a hawi herah chuan tlawm deuh dum anga a lan avangin Ralvut upa pawh chuan a zuam ta deuh emaw ni tih tur hian kan Lal Chawngtluanga chuan kan mi leh sa te chunga hriam lektu Hrangkawn mi leh sa te kha kan kutah in rawn hlan lo va nih chuan keini khua leh Hrangkawn khua hi hmelma khua kan ni nghal ang a. In mi leh sa te thlavang ho in tum luat a, in khawpumin in tuar ngei ang tiin thu min rawn ken tir a ni, a han ti chiang fak a. Bang thlang lam ngheng a thu Upa Zabuka chu a za leh ta at mai. Awi ka rei, ka nu, ka hlau lutuk, a rawn ti chhuak hluai a. Hrangkawn upa te chu an lo nui leh thu tawh hlawm mai. Mahse an hun tawn mekah lo nuih then tha reng ringawt bik chu thil tih chi pawh a ni lem lo va. Chuvang chuan insum zui leh nghal thuaiin Upa Zabuka pawh Hrangdaia chuan a lo khap zui nghal thuai a. Ani pawh chu a insum zui ve leh ta mai bawk a. Laldokhuma chuan, In thu rawn ken chuan min deng na dawt dawt hle mai ka ti. Ni e, kan pasal tha te tawngkam atang pawhin thil awmze thenkhat chu kan lo hre ve tawh a. In rawn thinrim viau na pawh a awm ka tihpui tho che u a nia. Amaherawh chu, Saw ngaw Thuangpui ngaw saw, pi leh pu chena ta tawh kan ram a ni a, kan ram valh chhunga mi ngei a ni bawk. Thenkawn tlanga kan khawsak lai atanga kan ram, thi leh thau pawla kan lo venhim thin a ni a. Chuvang chuan nangnin kan ram in rawn tih tlai khaw hnu ve leh avang ngawta kan ram ni ta lo thei pawh a ni lo ve. Kan mi leh sa te hi tu kutah mah kan pe dawn lo bawk a. In duh ang ang chu kan thlengin a tul ta a nih leh kan ri rep rep tawh anga a ni mai lo. Awki dam dap si, mahse chiang fak mai hian a han ti a. A tawngkam a dam dap aiin a thu han chhak chhuah chu a khal tha el awl bawk a. Ralvut upa Upa Rothanga pawh chu a thu ngil nghal awt mai. Laldokhuma chu a han en vang vang a. A mitmeng fim kek kawk leh hriam hraih si chuan mi dawizep a ni lo tih a ti chiang bawk a. Ralvut upa Rothanga te ang, mi huaisen ni lem lo. Artial fina fing kherek ve phian ringawt tan chuan han en reng ngam chi ni hek lo le. A mit chu rang takin a la sawn leh nghal thuai a. Chutah. Chuti a nih chuan Hrangkawn khua leh Ralvut khua chu kan indo ngei a ngai dawn a nih chu, a han ti ve leh hram a. Chutah zawng, Upa Zabuka chu a insum thei ta ngang lo. Aw, kha, a chian vek tawh kha, indo vang u, indo mawlh ang u, insat siah siah ila, lu phel pheng phung khawpin insat ang u, a bul tanna atan nang leh kei. Lalmualah chempui hum ve ve in kan inhmachhawn hmasa dawn em ni ang? a han ti lung lung a. Chu chuan lal inchhung boruak pawh chu a ti tang nghal at mai nghe nghe a. Mahse Laldokhuma chuan, E, ka pa buk, lo insum teh khai. Hei, kan ralvut palaite pawhin an duh ang an la sawi zawh loh hi, tih pahin ralvut palaite lam chu a han hawi a. Chutah, engtianga inhmachhawn nge in duh le? Thingluang kan zawh ang nge? Khaw aiawh ve ve tlangval inthlang chhuakin kan inhmachhawn ang nge? Inrun dan dik takin khua leh khua kan inluhchhuah zawk ang. In duh han thlang teh u le, a han ti dam leh dup a. A tawngkam dam em em si. A kam chhuak erawh hriam hraih lawi si chuan Ralvut palai te chu a ti zam chhe zo ta deuh emaw ni tih turin Ralvut upa Rothanga chu a han ngawi vung vung a. Chutah, Aw le, khawkhat aiawh tlangval 20 inthlang chhuak ila, Thuangpui ngaw-ah inhmachhawn ang u hmiang. Chuta chak zawk zawk chuan Thuangpui ngaw saw an nei ang a, a chak lo zawk thisen chuan kan thutiam a nem nghet a niang chu, a han ti ve leh a. Laldokhuma chuan, Umm, ni ang hmiang. Tun atanga ni ngahna a aw ni ang. Ni hnih leh chawhma vel kalin inkhua in thleng thei dawn a. Inkhua in chuan kai atanga ni hnih hnuah in rawn che chhuak dawn tihna a nih chu, a han ti ve leh a. Hrangkawn atanga Ralvut khua hi engtianga hla nge tih Laldokhuma hian a la hre bik hauh lo. Mahse Val upa Lairuma thusawi phung atang leh Ralvut palai ten khua an rawn chuan kai hun nen a han ngaihtuah kawpin Hrangkawn atang chuan ni hnih leh chawhma vel zen zawn kal chu a ni ngei dawn a ni tih a lo ngaihruat thiam hman der tawh a lo ni. An thu a fel faiin a tawp mum tal mai si a. Ralvut lam tan pawh han sawi zui chiam tur a awm lo ve bawk nen. Chutiang chuan ni rawh se. Upa Rothanga chuan han ti bul nghutin Lal in atang chuan an chhuak zui ta a. Ralvut palai ten Lal in an chhuahsan hnu chuan Upa Zabuka chuan, Aw, khati tak maia Hrangkawn Lal in ngeia tawngkam rawn thlah ngam chu han sah sawk sawk mai kha ka duh asin mawle, a la ti zui ngal ngal mai. Lal upa dangte pawh chu an hmel leh hawi her atangin Ralvut ho thu rawn thlen avang leh an thu han kal kualpui danah chuan an lawm bik hauh lo va ni tih a chiang reng mai a. Amaherawh chu Upa Zabuk anga han ri hluai chi an awm ve lem loh avangin thut hmunah ngawi rengin vaibel an pak sek sek mai hlawm a. Laldokhuma pawh eng emaw chen han ngawi vang vangin chumi hnu chuan aw a han thian kharh a. Umm, kan thu leh hla lah han khel zui chiam tur a awm lo va, thu dang hla dang han khel zui vak chi lah a ni hek lo. Eng pawh ni se tlangau pain zan inah lal ina chuang kai turin Val upa Lairuma bakah Ralkhaia leh Thangvunga lo hrilh se la, upa ho zawng pawh tumah inngah buai ngai lovin zanriah eikham veleh lal inah chuan kai thuai tum tlang ila a tha ang e. A han ti ban char a. Hrangkawn khua hian buaina chi hrang hrang an tawk fo tawh a. Chemsen lekin vawi tam chhim leh hmar, chhak leh thlangah pawh ke an lo pen tawh thin. Mahse an ram valh chin ngei mai luahpui tum a, an ram rawn chuhpui ngam ngat tu hi chu an la tam lo khawp mai. Chuvang tak chuan Hrangkawn upa te pawh chuan Ralvut palai te chet dan leh An tawngkam te pawh kha an helh tlang viau a ni tih an hmelah a lang reng mai a. Tin, tum dang angin an titi pawh a kal tluang thei meuh lo. Chumi ni chuan tlai danga an ṭin ang hunah pawh ṭin lovin hma deuh takah lal in chu an ṭin san ta diak a. Rilru ah kamtu awm ul chunga titi han vawrh chiam zawng a harsa ve deuh a nia nge. Zan hun a lo thleng a, zanriah ei kham rual rualin Hrangkawn upa te chuan lal in lam chu an pan nghal sung sung a. Upa tam zawkin lal in an chuan kai hnuah Ralkhaia leh Thangvunga pawh lal inah rawn chuang kai zui ve in an tlangval lai kha chuan khawi kipah an inzui kawi thin kha a ni a. Mahse tunah zawng Dokhuma tia an koh mai thin kha Laldokhuma a lo ni lurh tawh a. Chuvang chuan an tlangval lai anga inkawm reng te pawh a lo theih ta chiah lo va. Chu mai pawh chu a ni lo. Ralkhai leh Thangvung atan pawh Lal upa la ni ve ta lo chu. Engtik lai mai pawha Lal in lama han chuan kai ngawt te chu an tan a lo rem ve ta chiah lo deuh bawk nen. An ni thian ho pawh an inhmukhawm khat ve ta viau mai. Lal inchhungah chuan rawn pen lutin, an hnung lawkah chuan Val upa Lairuma pawh Lal inah chuan a rawn chuang kai zui ve nghal thuai mai bawk a. Thangvunga te hovin thut hmun te an han rem fel ve tak hnu rei vak lovah chuan upa ho pawh chuan Lal ina rawn chuang kai zui ve zelin rei lo teah an kim zui ta a. Lal ina chuang kai tur chin an kim thawkhat ta maw tihah chuan Laldokhuma chuan a aw a han thian khak khak a. Chutah, Aw le hei, zan ina kan han inkohkhawm chhan hi sawi thui teh chiam a ngai lo va. A chhan lo hre tawh sa te pawh kan ni nual hlawmin ka ring a. Chutih laiin thenkhat, thu bul bal la hre ve chiah lo te pawh a awm theih dawn nia a lan avangin Thuangpui ngaw lama Val upa Lairuma te thil tawn kha Amah val upa Lairuma ngei hian han sawi leh phawt mai se la. Chumi hnu chuan thil nih phung leh kan ruahmanna te chu kan la sawi chhunzawm dawn nia, a han tih takah chuan Val upa Lairuma chu rawn ding chhuakin Thuangpui ngaw lama an ram chhuah dan te, an ram chhuahna hmuna ralvut pasal tha te rawn inlan dan leh anni an ram chhuah hlana ralvut pasal tha ten An buk nghak do zinga chunga kut an lo thawh dan leh an sarep nen lam an lo ta neih mai dan te han sawiin chutih lai chuan Ralkhai leh Thangvunga chu an lo meng tur ngut tawh mai a. Kha chen Hrangkawn pasal tha tia lo inchhal ve thin. Tu khua mahin an ngam loh tia inchhal ngam hial tur khawpa an chet tla thin laia an ram chhungah ngei ralvut pasal tha te rawn chet duh dan chuan an lai a khei ngar ngar hle a ni tih a chiang reng mai. Val upa Lairuma chuan sawi chhunzawm zelin ralvut pasal tha te nen chemsen leka an inhmachhawn zui tak dan leh ralvut pasal tha pathum laiin nunna an chan tak dan te Chumi hnuah ralvut tlangval pahnihte erawh khaw lama an tirh haw tak dan te a han sawi thlen hnu chuan Thangvunga leh Ralkhae chu an hahdam ta deuh huai hian a hriat a. Val upa Lairuman a sawi tur ang ang te a sawi zawh hnu chuan Laldokhuma bawk chu rawn ding chhuak zui ve lehin, Aw le, kha kha thil intan dan leh thil nih phung chu a ni a, engpawh ni sela, Kha, vawiin lamah ralvut khaw lam atangin palai hmel kan hmu a, thu dang hla dang sawi a han rek chiam thei pawh kan niin a lang lo ve. Tun atanga ninga a liam hnuah Hrangkawn valte leh ralvut tlangvalte, mahni khaw aiawh mi 20 ve ve inthlang chhuakin Thuangpui ngawah kan inhmachhawn dawn a. Chumi huna kan khaw aiawha ding tur mi 20 te kan thlang chhuak mai turah ka ngai a. Val upa Lairuma kutah kan dah ang nge? Lal leh upa te bakah kan pasal tha te nen lal in atang hian kan ruat mai zawk ang tih bak chu han sawi thui zui chiam tur a awm lovin ka hria. A han ti muang ban char a. Upa ho pawhin thu dang han sawi zui chiam tur awmin an hre lo tlang a nia nge. An lu an lo bu nghauh nghauh mai hlawm a. Ralvut khaw lakah kan tlawm zawk e an ti dawn a nih loh chuan chhun lama ralvut palai te nen an inbiakna tawngkam lah an hre ve vek a, thu dang han sawi chiam tur a awm lo ve bawk a tin a ni e. Chuti lai chuan Lalputar Dokhara chu a khup nem a rawn ding chhuak ṭuah ṭuahin, Khawnge, Kam hnih khat lek chu ka han sawi ve teh ang. Ka thu sawi tur erawh kan thu kal lai nen kha chuan a inpersan deuhin ka ring a. Ni e hei, Hrangkawn upa te hi min han en ula. Hringmite kum chhiar danah pawh uai thla lam. Hna hlui ṭil anga ṭil ṭiak thei mai dinhmuna ding te kan ni ve ta nuk mai a. Thi leh dam thu ah zawng chunga khuanu thu thu a ni a. Kan thiin kan dam ang tih thu ah lah sawi theih kan nei zeng pawh a ni lo ve. Chutih rual chuan kan tha leh zung te pawh a lo tlem ta deuh a. Lal rorelna tlanga chuangkai te zingah pawh viak tha deuh leh hawi her zangkhai deuh te pawh kan mamawh chho tan ve ta mek niin ka hria. Chuvang chuan ka la dam lai ngei hian Hrangkawn lal ka nih chhunga Hrangkawn khaw tuam mawia Hrangkawn khaw humhim thintu Pasal tha Ralkhaia leh Thangavunga te hian chawimawi let an phu viauin ka hria a. Zan in atang hian Hrangkawn upa te zingah chhiar tel ni ve tawh sela. Tin, hei, ka thianpa Buka leh Hrangdaia te pawh an kumin a uai rit ve ta a. Kei pawhin ka lalna chawlhsan ka duh avangin ka fapa Dokhuma ka lalna ka kian tawh a. Buka leh Hrangdaia pawhin an fate an kian ve a ni mai ang chu. Keini thian thum hi zawng, kan awmna hmun apianga awmkhawm zel tur mi kan ni a nia nge. Tunah chuan tar chhe awmin kan duh duhna hmunah kan lengin kan teihawi ve tawh a niang chu, a han ti charh charh a. Dokhara thusawi chu Zabuka lawm zawng tak mai lo ni a ni chek ang chu. Dokhara a la thut hma hma chuan, Umm, Dokhara kam chhuakah chuan ka pawm awlsam ber te zinga mi a ni ve ta awm e ka ti. Ka thlawp e, a lo ti nghal lo va. Hrangdaia pawhin Lal Dokhara thusawi chu a lo pawm khawp mai. An kumin a uai rit ve ta em mai a. Khawtlang thatna tura ngaihtuahna han seng chhunzawm zel tur pawhin theihna leh chakna nei tawh meuh lovin an inhre ve tho va. Tin, fate nena lal rorelna tlang khata han lawikhawm pawh thil nuam zan a nih hmel loh bawk nen. Thum deuh chhur hian, Kei pawhin ka pawm e. Khawnge, Buka, Dokhar, lo kal teh u. Zan in chu nula i han rim teh ang u hmiang, tih pa rawn tho chhuak zui nghalin pawn lama pan zui ta nghal a. Zabuka pawh chu rawn ding chhuak ve nghal zatin Dokhara pawh chuan tiang nen a rawn zui ve nghal thuai mai bawk a. Thenkawn sahuai ti hiala an lo sawi thin. Thenkawn pasaltha huaisen pathumte vanglai hun leh Hrangkawn khaw tana an tih theih chin te chu hunin a her liampui ve tak tak dawn ta a nih hmel e. An pathum chuan pawn lamah inzui chhuakin pawna an chhuah hnu chuan Zabuka chuan, Dokhara nge nge, ka duhthusam ang takin thu i rawn vaw thla tlat mai. Ti hi zawngin vanglai hun ang khan kan thian thumin kan duh duhna hmunah kan inzui kawi leh zak zak thei tawh ang chu. Nui hak hak chung hian a han ti a. Hrangdaia chuan, Khawiah mah i kal thei tawh lo. Kulh kawngka thlenga kal tur pawhin i thaw seng tawh nang mawle, a lo ti vei bawk a. Zabuka chuan, A, mawhphurhna in kova min delh rit lo hrim hrim pawh a hahdam thlak ve alawm mawle. Khawnge, kan in lamah zufang tuitling zuk dawn tlang teh ang u hmiang maw? a han ti leh a. An thian thum chuan tiang nena inhawl kal bek bek chungin Zabuka te in lam chu an pan thla zui ta a. Heti lai hian an chhuahsan tak lal inchhung lam erawh a reh zui duak mai thung a. A chhan pawh Lal Dokhara bakah Upa Buka leh Upa Hrangdaia te an han awm ta lo duak mai chu an hmun ruak a zau riau mai hian a hriat a. Anni pahnih lah chuan Dokhara thusawi chu an pawm em em mai si nen. An pathum chuan lal in lam pawh chu an rawn ngaihtuah tawh lo. Chutia an pa te berin an chhuahsan tak hnu leh Lal Dokhara'n upa atana a ruat nghal hmiah bawk si avangin Ralkhaia leh Thangvunga pawh chuan han sawi mai tur pawh an la hre meuh lo va ni. An thu ngawi ran mai a. Chutah Dokhuma chuan, Aw le, anmahni kan it vang leh kan duh hrim hrim vang ni lovin, ka pa berin upa ni rawh se a ti miau mai si a. Chuvang chuan Ralkhai leh Thangvunga hi tun atang chuan Hrangkawn upa te zingah kan chhiar tel ve tawh mai a niang chu. Nui vur vur chung chuan a han ti a. Dokhuma tum danah chuan a thiante pahnih hian Lal rorelna tlang an rawn chuan kai ve theihna turin kawng hawn sak ngei ngei tum sa tho a ni a. Mahse hun la kal deuh se a pawi tih lem loh laiin a pa berin khatiang khan tawngkam a rawn nei ta si a. A rilrua a lo tum lawk aia hmain a thiante pahnih chuan lal rorelna tlang an uap hma dawn ta deuh niin a lang e. Chutah Lal Dokhuma bawk chuan, Umm, tikhan kan thu kal laiah bawk khan han let leh ta ila. Val upa kutah kan khaw aiawh turte thlan chhuah thu hla kha chu kan dah mai dawn em ni ang? A ni tluka hrangkawn tlangvalte hrechiangtu tur an awm dawn chuang em ni? A han tih zui leh takah chuan upa ho pawh chuan, E, a tha mai e, keini ai ngawt zawngin Nitin zan tina inchenchilh reng na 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 chuan a hre chiang zawk ngei ang le. An lo ti ve tak tliar tliarah chuan Laldokhuma chuan, A nih leh Val upa Lairuma kutah chuan dah fel mai ang aw. Tin, khami ni Thuangpui ngaw lam pana Hrangkawn Valte an thawh chhuah ni ah khan kei pawhin tel ve ngei ka duh dawn a. Hrangkawn Valte tawiawm turin ka kal ve ngei dawn tih pawh Tlangval ho hriatah han sawi nghal la a tha ang e, tiin Val upa Lairuma lam chu a han hawi a. Val upa Lairuma pawh chuan a lu lo bu nghatin Hrangkawn lal in chu a chhuahsan zui ta. Ralkhai leh Thangvunga erawh zawng lal inah chuan la thu zui vein an tum leh an beisei hauh loh thil in deng thut a ni bawk a. Han sawi mai tur pawh an la van rih viau a ni ang e. An thu ngawi ngal reng rih mai a ni. Heti lai hian Val upa Lairuma Zawlbuk lam pan ta erawh Zawlbukah chuan chuangkai zui nghal thuaiin Hrangkawn tlangval te pawh tumah Zawlbuk chhuahsan a, Lengi runa chuangkai an la awm hauh lo. A chhan pawh chhun lamah khan an khuaah khual lam sau Ralvut palai te an rawn chuangkai a ni tih an hre theuh a. Val upa Lairuman lal in a chuangkai a ni tih an hriat bawk avangin eng thu leh hla nge an val upa chuan a rawn hawn ang tiin an lo ngaichang thap hlawm mai a ni. Zawlbuk chhunga a luh hnu chuan Val Upa Lairuma chuan, E khai, tumah in lo la leng chhuak lo a ni maw? Lal in lam thu leh hla in lo ngaichang a nih hmel a, ka han sawi tlang nghal law law ang e. Kha kan hriat theuh angin vawiin lamah ralvut khaw lam palai ten lal in an rawn chuang kai a, an thu rawn paipawn pawh a thu a rum el awl viau mai a. Tun atanga ninga hnuah Thuangpui ngaw-ah Hrangkawn khaw aiawh mi 20 leh Ralvut khaw aiawh mi 20 ten mahni hriam theuh humin khawi khua nge ding chang zawk tih kan fiah dawn a nih chu. Keini khaw lam aiawh tur ruat fel thu hla pawh lal leh upa ten ka kova an nghah avangin zan in la la hian kan khaw aiawh tur mi 20 te kan ruat nghal bawk ang a han tih chuan Hrangkawn val te chu an ngawi nghal duk a. An khaw dinhmun han thlirin Hrangkawn khua hian pasal tha an neih tlem lai tak a nih chu thuhran ni se. An pasal tha leh an hmachhuan ber thin te pawh An kum lamin a uai bet ve tawh rih si a. Chuvang chuan tute nge Val Upa Lairuma chuan a thlan chhuah ang a? Hrangkawn khaw tan chuan tute nge ding ang tih chu an rilru luahtu a ni lo thei lo. Chutah Val Upa Lairuma bawk chuan an hming ka lam apiang te hi in thut hmun atang khan in rawn ding chhuak zel ang a, heng mite hian kan khaw ai an awh ang. Tin, Kan pasal tha phan chang zawk leh kan nu leh pa, kan pi leh pu te khan he Hrangkawn khaw tan hian an theihna zawng zawng hlanin Hrangkawn khaw tan thih ngam lupuin ke an lo pen tawh thin tih kan hria a. Chuvang chuan keini ho pawh hian a tul a nih phawt chuan Hrangkawn khaw tan kan nun kan hlan ang a. A tul a nih chuan Hrangkawn khaw tan hian kan thisen chu a far kang mai tur a ni. Han ti hmasa leh te te in. Aw le, Val upa ka nih angin Hrangkawn khaw aiawhin kei pawh ka ding ngei dawn a. Lianchara, Thanbenga, Saihranga tia an hming han lam zui nghauh nghauhin Val upa Lairuman an hminga lam apiang te chu an ding chhuak nghal zel a. Mi 70 hminga lam thleng pawh chuan Hrangvunga te thian thum hming erawh a la lam ri hauh lo mai. Aw le, bung 308 na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 309 na in kan chhunzawm leh dawn nia.